buồn mun mikol pasal tha ran chewa bungsom ni na ziak tu zela boy tlung an han in som ton veng vong nu chuan tlang au pain khaile a han ti fiak that rual chuan chung tlangwal pani te chu se pachal in si ang main fawai chun vum phiat dar ur chuan an han tang dun ta mayale mi pui tang bok in buan te an tang bok putar jangkul khan to te pon an jangkul pui an thian te in buan lai me te fuina na mangin ti dan ka hrile ti alo in dai kherve cha tok la bolo veng thlang pitarin o kha keima wal hi ti alo au tok la an bolo thingka kho chunga chuan chu in buan chung chu tlangwal vek an kho sata emoti mai turin an thum hlua in mei cherol pon kha keima wal thluak mu ma kapere ka choye ti in an au hlua hlom chu ani ber mai nula te la in an thien te emoti in an bula an pa te rual malpui an mani mel en hlek lovalo choi kang sang ve tela an choi thluk tok la an bolo chu zan zet zong nula rol nen tlangwal rol nen chuan an ri hul mai chuani ber mai chung ang hun an ton lo na arei to nen lalnu changle mu nom tilutuk po chuan abula an upamin don khama chu alo tham ngot maya ani don khamala chuan lalnu tham na kher chu a au chu pui ngam si lo mui hupin ain se ru ve ngat maya lalnu in ami tham a han riat chu meu chuan upa chu a than tla phungin alo in pedru to chu lo ni in lalnu khan alo tham fu ngang chu lo ni in a oi lalnu kan nu lung oi to hau lawang le a han ti chuan lalnu chu har zokin oi ka du lo ti in a pasala han chum toi chuan lalpa chuan a upa central to mai le loading bungoi ngoi mai chu a han en chuan in sum zo lovin anui chuak ta roi maya lalnu khan a vai hlo fu na alo rom sak chu lo ni in thom na em lo se zong lalpa nui chu a hlia khu rima lalnu chuan o ka ti palutuk ti pa chuan a han khoi sak a han tum chu upamin chuan a chi to lo ti na lo virzuk mai chu lalnu le an bul vela mi te chu an nui bungoi ngoi hlom chu ani ber mai ngurliana bok a che chele pekta ran chewa abula ati rading rengkha alading rengemoti in atang lutuk chuan en mang hleilo chuan abula mi chu kula ti hian ti mai ta che ti pa chuan ran chewa emoti in a han choi voka a han bin dot mai chule thingka khopa kum upalam ve to tak mai zasanga chu an pia dewa chuan tlathum okin aron thole ngur lianan ami varpa a han en chule o kapu kati palutuk a han ti pa chuan avakai tho thuaya putar la chuan khaya kawang lai kawangai ve alo ti ve be mai bok nen chu zan zet chu thingka kho ho tan le buan mun khot langwal te tan chuan hani dai daka nui na zan ani ber mai kula chuan ran chewan tlangwal te alo zirtir fo ang chi chuan ake veilam chuan a han dai khalpan pana chu monga chuan ake ding lamaron dai khala han phoi vok a han tum chu kula chuan ake hnuaya lo pirin kharo ti ina han choi dok zok mai chule monga in siam rem man to lo chu kula chuan asawa o khai tal talep lep mai le monga chu da thalok lovin a han kalkual pui vu a nui hui chung chuan unau pa ichakhle mai min hla thlema kalo me a han ti a lalpa makti po chu ading hlui maya monga habuan ne lamhu hek lo le amenko ko khiala trum thum ngot an han in buan nu po chuan thiama le tha a kula chu monga chuan a khan lo e mawang chuan kula chu chak zoka atang tange nge a mi pui zimur murkara chuan ran che wala ngura chuan
an nawa chu pakual lopin an hlim tlang hle mai lalming lian chu lo ding in mi pui an han ngoi tak thu pa chuan ti hian a ron tong chuak ta a buan mun tlangwal te in chuan ome nak tu khuan te vi ka chuak thei turin ka khot tlangwal mi somli te lo in ring ula in ral thuam nen zolbuk in moidon nia tin kha buan hun buan chakha hei i chak em awangin ti in silai chu ron lek chuakin hei hilom mana ka hlana che a khing pui mong a khan han hlan te se heng tlangwal pani te hi anin theihil to lovanga anin thian thatna khomi pui ve ten kan mu pui ve ka hian keini lovin mong a nge khan han hlan ro se a han ti chuan mi pui chu an ho hlu a mongan kula silai a han hlan zo chuan mi pui te chu trinin tlangwal te pon zolbuk moi thuain lusei nu na ro pui tak mai an khual tlangwal te zolbuk ka riak tlangwal ten puan an han thua nu chuan beng cheng om to lovin tui takin an mu hil ve ta hloma khua eng de tin kil thei rok ram re chuan buan mun khowal rual te le thingkha tlangwal rual te kalngoi ngiai mai te thin lung suang tu na rama chuan eng tak chu hrilang mo ti ngai tua pui tham tling khop chuan chu kil thei rok ron ram re chuan lu seiwal rual te thin lung chung rila chuan thu thuk takin a hril reng sia kil thei rok ram chuan lu seiwal rual te thin lunga chuan nipuya thotran to don ti a hriat chian tir ngal hle mai sia chua pui le vau te par vulin chung chua pui le vau par te chuan lungleng deuh wal rual te le nula te thin lung a thutam tak a soi le nge don sia chung ni pui lo thotur chu damin an wang khuwa an hmangai te kianga an hmang le angem le ti chu an suang tu ana ti top tu zona chan har taka chuan atang le thin sia thingka wal upa chan khu ma chuan kaile chimlama hian keile thingka tlangwal rual te kan ron kalanga nangnin marlama tangin panve thung ula kongchina in buai lo nan kan kho tlangwal pani in kianga an tel don nia kan kho pasal tha khual kai pasal tha le anaw te hnu in ron domanga silaya melma te in nor hle nuwa keile kanaw ten kan ron silve nga lang cheu an kul an thuam that ngai to po arin ome chu wangin kul be tur mi in thlang chuak thuai don nia a han ti a anin then ve ngal ta thuaya shan che waten kongza ve zet mai an kal hnu chuan an ma loka chuan an lampan tlangwal rul khat le an hruai tu mi huai san ti hriat tak mai pasal tha thang chu dir khim wang mai chu an tok ta phut maya chung tlangwal rual te chu an lo in ring lok bik lo nen mun khata mel hriat lo tlangwal khoshan ve han in tong ta phut chu ral ramani nen atu ve pon silai chu man hek lo le chem tum hu min in pom sil mai an tum tarep rep mai le ma se thingka tlangwal pakhat chuan e khai kungam in thladul ram te un hei in kho tlangwal te kan lo te le heng tlangwal te hi kan lei do khuwa an ni lo ve buan hun tlangwal te an ni e heng kho tlangwal te nen hian kan ron thok chuak tlang ani e hei an ni khuwa le tuite po kan ton ang tong ni in an pasal tha ran chewale an valu pa ho nge in phei khai kan ron vorza ani hi a han ti tak lawa chuan pasal tha zanga ma chuan e khai kan vain hu sakhi man teu ther vele a han ti pa chuan anaw te chu han mit me in e khai kan unaw te tokpal thela kan han om chu in ral thuam da ta un a han ti a shan che wa po chuan anaw te chu in thadu ta un ti in thingka khotlang wal te lam hoi chuan e khai ral rama kan in tong tlang ania hetianga kan lo in kaw ton ta hi tu thiam lo ma ani lo kut em kan lo in thlak man lo chu lom oma inga yang ukhai a han ti ta ka chuan zanga ma po chuan chu pasal thanau pangte
asil le fen dang dai tak chu han mel wangin tlangwal buan hun pasal tha ran che wai niang mo in thuam dana I than na sak ming a chiange aron ti ta ka chuan ran che wa chuan e khai nang po khul kai pasal tha zangama iniang mo nang hialo mo kan lo hriat pasal tha ming thang chu le a han ti ve a chung tlangwal rual ta chu mel ma te mo in tia ai fier chai kol ang maya in puka kha man to te chuan an chem le fei te chu han ak thasat sat lomin pasal tha zangama chuan kan mi te chuan khua an kai man tlat maya kan ron tol kian san ri ani e heng tlangwal te hian pasal tha rem reve tak mai ai hoka an kola chimlam ruama kan om lain an ni chuan min en thatu da zel chungin an kholama an tol tlat maya ke ni tan han pom chil man khopa chet lak a harta ani a han ti chuara buan mun valu pa chongkhu ma chuan pasal tha te u kan chet dan tura khonge I han chip chin te ang u hei pol ni tham kan om ta chu ani a za le za in semin pasal tha zangama pol le ran cheu pol in siamin khonge mel ma te hi I han na yang umiang a han ti a pasal tha zangama chuan niang miang ke ni tlem te nan chuan kan lu khung thei do na ka hriat lo awangin ral rel dan dang nei tha a hria in kan ron tol ta ani e a han ti chuan buan hun valu pa chongkhu ma chuan chu a fin thla ka ni melma te laka inaw te lo tlunual sela in thiam lo kum khua to nge yang a han ti chuan dik ti tak chuan tlangwal te le zangama po chuan an lo buk chil ngau maya valu pa vek chuan khaile cho fak photila chumi hnu chuan kal kan siam le anga thim ma in lungrang khodaya in phum ru man ra mang u o a han ti chuan tlangwal te chuan cho fun chu han that zungin cho an bar ngal mol hloma ran chewa ten han in pe hnu chuan lungrang kholam hoi chuan an tek chuak le ta thuaya ran chewa chuan hnu dolin ram mel mang chu chi takina mel dan zela chutia beng cheng lem lowa kholam an pan ngu lai chuan ma ruai tu pasal tha zangama chu ading ta chat mai le zangaman ngoi renga athom hriat na lam ako na lam chu in ko mu clear zelin chulam hoi chuan buan mun wal rual tele thingka khotlang wal rual ta chuan an silai an chuang ta fu mai le fele champui thalkeng ta chuan ahun taka an ruai tu te thu pek zo ma che chuak thei turin an in kau ta pan hlom mai chu thom an hriat na lama tang chuan tlangwal zani te meu tur ta chu ron lang thotin chung tlangwal te ruai tu zangaman a han mu chian chuan fia kal mai chuan kai chum inaw te nen khan khalaya khan ding ngal ro chu ti lo chu kanaw te nen kan chengrang kan aw tir do ne engwanga he buina ron in rol nge in ni tuidam tlangwal te u tu lam tang nge in ni a tu ta na ke ron pen nge in ni a han ti phut mai chu tuidam pasal tha kai chu ma chu a ril hai hle mai le anaw te nen chuan ding thotin an tlai ta ani ti ril ran ngai lovin an chiang hle mai le chung thingka tlangwal rual ral rat te chu khal tur meu chuan azuana an zuan dor anga yang tia an lal rual khu man alo ril chu atakin an mutatlat mai le kai chuma kianga tlangwal pathum ten an silai an herrem tir ret lai chuan an pia indung chen vela hla atang chuan thalfang ron thlok chuak zokin tuidam tlangwal pathum te chuan an rok dom chotin an tluthum ngal dot mai le ran che wa chuan tlangwal te u che tum du su buan mun tlangwal te kuta tangin rein dam don chuang lo in nunin hlut chuan in malama hian in ral thuam ron the chuak vek ro a han ti fiak thak ta ka chuan tuidam tlangwal te chuan chulai hmuna buan mun tlangwal ten thingka tlangwal te an bel le ani chau chuan chung tlangwal kho ni te thom anat dan tur chu an chut phavet mai le kai chu ma chuan an ni ai nan tlema arin tlatawang chuan
an silai chu malama the chua tum ni om takalangin thok le khata chuan au thutin tuna a han ti tur maya tuidam tlangwal rual te chuan an silai chuan an ron rin ka ta zot zot mai le ma se chung tlangwal te chuan an hrelovani chung an hmel ma te a chuan mishat khokheng ran chewale zangama an telti an hrelovani chung tlangwal te tol let tur chu an ron kap let ve ta ale tuidam kho tlangwal nu fual deuh te chu an tluta phok mai le chung tlangwal ten an hmel ma te silain aron thal phok mai chu makan ti kher mai le chung tlangwal te chuan tol let zel aya himzo ka nga in mun him nia an hriat laia pianga chuan tran kho in buan mun tlangwal te le thingka kho tlangwal ten an ron zui chu lo ka tumin an in siam rem ta sung maya ma se tuidam tlangwal te hian an hrelo tlatani ran chewale zangama mi huai sen ral rel na a voitam lo tela melma lo machona ral lo to te an telti an hretlat lo chu an ta na poi thei ti re ngan hrelo ran chewa chuan anaw te mi som thum don chu hruain akwal thei ang berin melma te chu helin ran chewa te chuan an melma te chu an ve hriau maya chung mi te an hnai ta hle motia chuan khaile a han ti rual chuan silai ron puak le thuain mel malam tom na thaneya in ngai te chu an thal phok mai le tuidam tlangwal te chuan chung an hnungla maron nor tu te chu thok le khata chuan an mang ang chuan an ron bo ta huk mai le ran chewa chuan khayo ti in a rei te le a chem pui hum chuan melma haron nai to phot tu te chu asat tu nok mai le chuti lai chuan thingka tlangwal rual te chu ron thleng ve nga lin chulai mun rem taka chuan patling anin ro saku ku ka chemin khak zeu tok thom nen chulai mun chu ari nuai hian i ber mai zangama le anaw te ron thlengin melma te an han nuai chi mai chu melma te tan chuan han dan tum reng chi an nimol lo hian i ber mai melma te chu an hek to hle maya an pasal tha le valu paten theito pin han hui khom tum thin ma se melma te chu an chepel lak lo nen an chi ai hle maya chuan an tan po chet lak that le chu har an ti hriat takin an tang khom hlei thei to lo ti chu a hriat hle mai boka ran chewa chuan melma te tol zel chu to lo turin anaw te chu a han aw khom thuaya ran chewa thu chu oi nga thuain an tol kir vele ta thuaya ran chewa chuan ngun takin thil ni dan a han ngai tu hnu chuan ti hian ngai dan asiam fel thei ta a heng mi te hi engwanga ron lang ve thut mai nge an ni tia an ngai tu na wak kual na satak in sui fin na chu hei hi ani an rin zon thei ta chung mi te chu lungrang khotlangin an pun ani an ring hal thuaya zangama chuan khayo lungrang kholami pan thuayang ukhai ti in lungrang kholam pan chuan an in zui liam ngal thuaya lungrang khodai an thlen chuan pasal tha zangama chuan khaile buan mun tlangwal te le thingka tlangwal te han in then sangila marlam khan thingka tlangwal ten kan changanga chimlam khan buan mun tlangwal ten ma se tu main kan kho tlangwal tamjok te lo thlen ma chu silai me pu lowa an che zia thlir ran thung tur aniang kan thian tamjok ten helai mun an ron thlen huna an ni ho kho chung lama an lu theinan na sa thei ang berin kan kap don nia ko en felmain heng khuwa te hi be kan tumanga tlangwal som rualin an khomong korte a khuan ei rongin lo bolanga mi pani zelin ralin veng thlap bok don nia melma ten min ron bo ani lo chuan tu main pomchil lo tur aniang a han tia kolam hoi chuan melma te che dan zeizia clear kiawin chung khoni tlangwal rual te chu mun berulaya mi pangate te a in kopin an bibota diaka chunga tur ni pui herliam tur kol kila sen no ngul mai chu zorem pui chu ana han thlir vonga
chu chung tur ni chu tu ma in ngai sak lovin a her liam le mayanga atu ka angai te in alo her chuak le anga chuwa eng hnuaya chuan eng hnuaya chetla thin zong ten chuan an rel le nge don si a ti in angai tu aneu newa chu chung tur ni her liam ang chi chuan a hmangai a thin lung lu a kolmek tu chuan reilo te atan anwang khuwa aron chuang kai zo hlim lota a hmangai te tan ke a pen chua ruai tu na ral rama achan angai le ta sia ti inangai tu aneu newa khothim ma a kol kil sen phu mai le kil thei rok ram lau mai te a han ngai thak veng pa a han hoi kual vel ruai lai chuan a thin lung chunga hmangai na o chuan o ka hmangai ran thang wal khan heng moina le ke i min don lovin ral rama thi na chu a in leng ni in chu thi na nen chuan in hnerem thei lovin anin buan om sia nge ni anga tuna hian a hmangai chuan alunei to lovin leidaya kumkhua a mu le to lo turin azal reng to zo kem niang thina ne na in pomchil reng mai a hmangai ngai tu na le alung len kho har na chu a in za reng o me lungrang kholal in chunga chuan lalpa chuan a upa te tuidam kholama palaya kal te thom ri fa an hriat mai lo awanga thu hle thei to lo chu a vei tuak chena chuan mel ma te lo thok chu atan chuan ngal pui budai dar ang chawni don ti chu a hnar hriat chian ang tluk zeta a chian na chuan a thin lungalu a zanri apo chu abar thei meu to lo wa cha chu ani ber maya alo chapawa alo nun ron na thin te kha khoya nge anom tak ti tur khop chuan lal nun nem takni oma moin angoi ngul maya ma se chu a zengoi choi to tak mai chu chik lo om se zong chu mi buluk zet chuan a suang tu ana choltir lovin a khochan nan chuan engtin nge ke a penang tuidam khuwa te lo thleng lo se eng tiang in nge mel ma te hi alo nor le tang ti in a thluaka ni theyang theilovang a tha angem thalo angem ti na te chu anin sual buai nuai chu ani ber mai a upa te an lo chuan kai kim chuan a upa te chu han mel kual dunin tlangwal te han ko khom te un kanin buat sayanga in ka hriat tlat chu ati lai tak chuan ralven buk lama chuan silai chu a puak ta thuai mai le lal chu a hoi ka hawa a huna thleng ta e a han ti sup maya a upa te zinga pakhat chuan lalpa khongain kan khochim lampuk liana khan lova bi bo to a han ti chuan lal chuan mai maya kanu pui hoin nu nau te lo han kal pui to u ti in abanglaya aral chem chu a han la a kol zala han thunin abanglaya asilai le rapsanga asilai mu le azen chu a han la lukasanga chuan a pen chuak ta chat maya upa te chuan han dan tum te ma se lu sei tlom ngai na thi le ruam khata dam le tlang khata ti thuvon nei tu lu sei chul chuak ani na chu lo langin ka khomi te thi na ko an din lai hian ke hi ka bi bowang mo a teu lo mai ka pen na kong tun lo dal sun a han ti chuan lal thu chu nial mi ani lo ti hria in tlangwal som thum te chuan lal chu an din hual ngal tu wa lal chuan khaile ka khoron bei tu chu tu te nge ni reng le a han ti chuan tlangwal pakhat chuan thingka kho tlangwal te an ni e a han ti lal chu tho halin buan mun mikol ran che wale anaw te tello in hria emo chu a han ti tlangwal te chuan kan la the thei ri lo wani elalpa kan la in ral sai dewatin ani a han ti chuan lalpa chuan kaile kan tlangwal te do khong turin ke ipenang o a han ti chuan tlangwal te nen chuan ralven buk silai rik na lam chu an panza ta ran che wale anaw te chuan chu lungrang khuwa chu kula hung ani lo boka khan ni chawa be lo a mun tina tanga nor chu tha an hriata wang chuan pol rana in then darin melma te chu anjim ta tiu mai le
ran chewa chuan anaw te anung ron zui tu mi som thum te hna chuan lalin lampanin keika pen suakanga kula le ngur lianan min zuyanga melma bit nalai midangin in lo kap ve don nia min ron bo ani lo chuan tu man bo chil ngal lo athang a han tia tlangwal te nen chuan thim zinga chuan tran hun siam rem sau savin anin ring taran mai le chimlam le mar lama tang chuan silai namen lovaron puak tuarin ran chewa chuan khaile ti in kho chung lalmual lampan chuan adok chuang ngal ta puat mai le ran chewa ta thian thum chuan lungrang kholal le tlangwal som thum vel ral ven buk lampana kal te chu an tok ta chot mai chung tlangwal mi som thum zet te zinga ran chewa le ngur lian le kulaten an nam sen le na an mel ma te an han sam ko hok mai chu le chung lal ven tum te dai theo chu buan mun tlangwal pathum te chuan an thiat ne sia hle mai le ran chewa chuan lungrang lal kianga ding pakhat chu pasal tha ani a hai hau lo mai le chu pa chu achema han ko wa pa chuan nangkha kan kho pazai dam poi soi lo le thingka khonu thattu khai ni mo ron kalla mi pa le mi pa ma chuan inam sen han hum ta chele kha keima pasal tha ran chewa kalo kale poi soi lo thi sen hian min awasin ilal nen khan kolkil to pa emo thì nó than thím chunga po ni se in tharau tha non ngai khop nun na nei po ni ula karon chewin in tharau chu ka tha ma chuan ka bei tho thowang pasal tha in chal me che in veng thei lo le tar chak lo lu la tok chau mo ini le ti ina han aw nge maya chu pasal tha don no ka chuan alo hlau ruk em mai pasal tha ran chewa chu ama aron in lan ta sia ran chewa chuan kula solal sodim su in pe ka tum lo chuan alu la mai ro a han tinga ta ngur lian chuan keima zokin le kula chewa khalo veng ro ti le lallama dok chu puat chu a han ruala chu mi rual de utho chuan kula chuan abula thing fak chuan chu lal torot zet mai chu han vom pop pa chuan kan lalala ron thleng lo chu iwa han van nei em vele ti ina phunzui nuwa maya thingka tlangwal te chuan khua chu an ron hal ta vut mai le nu naw te an lo om lo chu an du to kin an che thei pha don no ka chuan ran chewa chu en ran chung chuan pasal tha don no ka ma hian ati man chawa kula chuan thingfa ken ron vom ripop maya boy zepa ku chewa i ma chon ngam lo ani point keital o a han ti khui maya ran chewa chuan khale loin ring ro ti pa chuan don no ka chu azuan zok maya a han chuk sa ngal pop mai chu don no ka chuan a chem chuan lo vailet fur ma se ran chewa chuan a hreite chuan rang lutukin alo khak pera virpua tin a han her zoka don no ka dul chu a han vai thler hok maya le don no ka khan chu pasal tha chu aron erzok thei arin lo ma wanga lo nai chil ani boxia chu pasal tha chu ataksa ru nei lo ang maya aron ervir zok chuan adularon sa thler tak hoka chuan thing nokin ril pom chung chuan pasal tha iti tur chu hlen ro le ka in peye ti in ran chewa chu a han mel kara mikol thin lung buluk tak mai chuan chu pasal tha chu han thlek wangin pasal tha thì nay han ma chon ve meu chuan i poi soi lo te i tha tak te tharau chuan an chia an lo nge cheanga karong bol tur chuan in pu chang che thì na hlau lo chuan thì na i ma chona mi diriam thin chuan diriam i hlo ta ni hi i dam lai khan thu nu don le kho eng za na bo sal khan nun khua lo ngai poi mo thin ni la ita na thatur a han ti khum sala ngurlian ale lal chapo po chu anin sat sok maya ngurlian a thin rim chuan lal chu dim na reng nei lo chuan nui sang chung si chuan a bo mia mai sia
chu lal upalam to chu aril ru chu pau khau hle ma se ngur lian a han chung tlak meu tur chuan akumin atha alo bil hlum nem to nen ato pa chuan thohuam huam chungin ngur lian a ma chuan a thing thita nok mai le ngur lian a hnen a chuan tlangwal katlome ti in a chaw lutuk chu akhur luka vok cho ei ang main atho ruam mai boka ngur lian a chuan lalnun rong pa thoro atop kan la khar lo kakuta lu lo ma la kan lal sa thianga chuan ilu atan don tho vat ro a han ti treng chuai maya kulangai dan ni lo lutuk chu aron phei vuta a oma chuan a chem phek lam chuan a han hem sak pop mai chu lungrang lal chu a chieu thot maya kula chuan nui zui huin kapu i pasal thai na tha man chu itel don khop kan lal chuan ilu atan thowang ke ni buan hun tlangwal te hian lalchi le kuang te thi sen chua kan du vak lo ma se ilu la tur chuan kan lal aron lang har lo pang le a han ti lai chuan ran che wa chuan don no ka lu chu a han sat per nol maya van lam hoin kapu i thi sen phuba chu karon tlak ta e thamuang in chol tong che thi nai chunga thlen tu te hi kan zu adon bik lo ve ti in han phun sepa chu ti lai chuan kot chu lama silai na men lovina puak ta tuar mai le ran chewa chuan tuidam tlangwal te an ron chele ani arina wang chuan khailengura lalkhan hung khirla kan thian te pong o a han tia ngur liana chuan kula han rom ro le a han tia kula chuan nui hui chung chuan kha keima thang kula ti in chulal chu a han man loka leichar vom nan chuan a han mang nge mai chu lal chu azal ta roi mai le ran chewa ten thingka tlangwal te tran mun an va thlen chuan thingka wal upa chu a ngong a hupna kutkara thiron pu zoi chung chuan ran chewa chu a han ena pasal tha an tam lutuk tuidam tlangwal te le mun sam kho tlangwal te an ron thlenga an hruai tu te hi mi hrat ko kheng an nia phim khurang che a han ti chuan ran chewa chuan a puan ven tlang pot thler ko kin wal upa hliam chu a han tuam saka wal upa chuan silain min ron kap thoi lo mo pasal tha nuka hlat e mai tlangwal han hui khom to hei kanau te nen kan lo tang khom ve ange a han tia ran chewa chuan kan lau te le tlangwal tam sok an ron thlen ma chu tran kan kho angai tlat chu wangin thei top lo chu ru a han ti thata buan mun tlangwal rual te le thingka tlangwal rual te tran mun chu a phet ti tatlat mai le khai wai tam ta chuan an ron ngam sia hle maya ran chewa le ngur lian te po an him reng hau big lo ti hriat takin ngur lian po amal puya khap zeta thuk taka liam atora wang chuan a che chak hlei thei to hau lo maya chu kula chuan sheranin ngur lian a kianga chuan tranaron khotlat mai boka ran chewa po anak chu chema an ron vai fu ve ta ka chuan a che a khor ve to hle maya ngun taka mel ma te chevel a han en hnu chuan chung mel ma te zinga chuan tlangwal lian thel thol pathum pasal tha an ni ti riat tak te chu a mu thei ta thren sakin ka top na ni lo in her chu ka ni don hi ti in chung mel ma te chazia chu a han en kara a hliam chu a han en chuan mun thum la ya anak ru tliak lo por vur mai chu han en wangin a then saka adiar chuan a hliam chu amar thei angber turina han reng chi mai chu a khu bor maya a thlanin ron bualin a khomu chu a sen pho thei hiela han in thing harin a vaibel a han chuang kaya ngur lian ale kula ngur lian a hliam buai puya an lo in boy somol mol mai a han mu chuan hun ton zet zong an top na ni tur po lo ni se tolemo tlomemo chu atum hau lo apa le apu lu hlaudan te chuan in beina tuala chuan ani emoti mai tur khopa chiang chuan amit thla an lo thar uara
chu thi na in ro arel na mun le huna chuan mi chak te le huai sen te din chan na ani si a chu hun khir tak mai chu ran che wa chuan an ton alo be sei pha khau lo thil ani awang chuan a han room haka ani ni han niang miang tam tak chu katluk pui tho thawang tiril ru ran chung chuan thok har sati tak chung chuan a han tho trai a buan mun tlang wala dam ten an hruai tu pa pasal tha ran chewa a han din chu avele chuan thakhong thei anga ding kho min an han in sang phek le ta thingka tlang wal te po melma atamatam jok chuan an kuk thlunem ve hle to maya ma se heng khon hi tlang wal te thin lung hi an tlem na in an in hne tirin an zam pha hau lova thina chu hlaula an hlau na hek lo ran chewa chuan chung tlang wal la dam om chun mi som sari tha emo chau te chu han ko kho min khaile mi pa le ar pa hlui sen chuan dam reng kan tum ne mo tlem te mani ila kan zam tu rani lo thina chuan kan chunga ro ron relang miang tunge nung tol tu rom cheu adu chu tol ro ke chuan heng mel ma ta hi atam thei ang berani kaliam pui don ni a han ti chuan tlangwal te chu ron ding khong la hlomin kan tol lowang khonge lu sei tlangwal te kan ni han ni tlang ang u o ti inan ron in hor khom hal thuaya chuti lai chuan tuidam tlangwal rual tele mun sam tlangwal mi zani om te meu te chu an ron thok chuak le ta ran chewa chuan in bulami te tol hlat san su ula in veng tonang cheu a han ti chuan tlangwal te chu an lo in ring pan mai le ran chewa le ngur lian a chuan tlangwal te chu ho kho min ma hruaya an tang du na chung tlangwal te chuan an hruai tu te chu an zam lo bok nen melma te an lampana lo kal te an lo nga ran lai chuan an rin lo lutuk na lama tangin chung khon hi tlangwal rual an ma ni ron pom chil tum tu ten an laman ron pan na sir tuak ka chuan buan hun tlangwal te ro nge nga le don che wa ho chuan an ron pom chil tarup mai le ro nge nga chuan kha ke ma ro nge nga phothira fapa karon kale tia a han aw lau mai ran che wa ten an han riat chia mai chuan ran che wa chuan khaile tlangwal te u i han pom chil lo ang o ti in mel ma te lama chuan hliam nei lo ang mai chuan adok chuak ta zok mai le mel ma te chu tam ma se an rin lo lama tanga pasal tha ro nge nga ole ming chal an han rezet chu an tamin omzia anei thei ta hau lo mai le mel ma te tol tum chu an hnung lama tang chuan thingka kholal pa le atlang walte mi som thum le buan hun kholal misat khokheng pasal tha ram lama thang chu angat sa thianga le buan hun tlangwal som thum vel bok te chuan an ron nor tom ta tok mai buan hun tlangwal te le thingka tlangwal te enge moza an ron thlen bel ta ka chuan tuidam tlangwal te le mun sam tlangwal te chu khuai chol ti dar ang main an dar ta hum mai le an hruai tu ten han kovin han aw ngial ma se an hui khom thei to lo chu ani ber mai mi then khat chu tlan che chonin an dar ta hum mai le buan hun lal sa thiang ale thingka kholal mingliana an han tang ko pa mel ma te an han suzet zong an wang lai nuna an tha akiam lowe mo chu ti turin an tho thang ala thajek jek le maya ran che ole kula le ngur liana ten thei to chua mel ma te an ron nor chu an nor na boka le lama tangin thingka pasal tha le anaw te hovin mel ma te an ron kuk thlu phok mai bok nen pol tin te hruai tu mi rat khokheng ten an naw te kil tina an ron chet chu puizet chu an to akhir hle mai tuidam tlangwal te le mun sam tlangwal te chu dam an tam ta hau lo mai le mi som nga emo chau chu dam an ni ta ka chuan tol chu atumin an ron mang an bo le ta chiam maya ma se chu ran se wa te ho tan chuan ma chon an nom pha na ani ti reng an hrelo ti hriat takin buan hun khua te kon hi ve tho te chuan
mel ma te chu anin bo chok ta si mai le mel ma te chu mi som thume mo chau andam ta tia chuan lalsa thianga chuan abeka than tui far zoi chu han hui pokin ring leng long hian tlangwal te u in pe mai ro chu in ti thei to ka ni tin hai lo kha a han ti ngek maya ma se chung khon hi tlangwal te chuan in pe kan tum okong lo ti hriat tak chuan an pasal tha du lian a chuan khai o thile ruam khata dam le tlang khata o a han ti lau lava chunjom le zel tur